Lalbiakna kan sawi anga kan chibai tawng chu aw. Kan Pa vana mi, i hming zam rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van an tiangin lem in ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tisual ngaidam ang che. Sual tur a thlenna min hruai lut suh la, misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tihtheihna te, ropuina te, chatuan i ta ni si a. Amen. Ani le aw, hei chibai dan tur ka rawn sawi lawk ang e. Khawngaih takin chibai dan leh pa pu te pahnih an ding a, keini dang zawng hi i thu lawk ang u. I thu lawk ang u la. Sit down, everybody sit down. Aw chuti chuan hei ah beach house kan rent a kohhran picnic Mizo Wesleyan Church ah a zan khat na a ni picnic ni bawk retreat ni pah fuam bawk a ni a ah Sangbawi tui em you like it? Pizza an lo duh ber a nih kha thil dang a hetah Aaron a te hmun a Aaron a hey Ela Ela hei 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 hetah A tui em? Ah, zanin zanin hi ah devotion home crusade ah home crusade tawi zanin hi kan nei zo chiah a zan khatna te nih vangin chuti chuan helamah sawhchiar san piauh tui tak ah Uma Hriati ten leh Mawitei te ten an buaipui mek a ni an a tui khawp mai. Aaron a time to go. A papun a thlem ang a tlan chhia. Okay, everybody jump. Ready? Set, mess up the bed. Maka bidang kasi lola. Oh. Okay, enough, enough. In tina ka to, ka to, ka to, ka to. Okay, guys, hold on, hold on, hold on. Okay, everybody jump on Samuel. Everybody jump on Samuel. Aw naktukah kan vai a kan ei tur sangha chawhmeh engmah kan keng lo Peter te unau Tinge i inkar vak vak a a hnungah motor a awm kha. Pakhat zawk saw le. Umm hei ah Kohhran picnic zanah pa ho leh tlangval ho. Sangha leh chak ai naktuk a ei tur ah chhungte mut laiin ram va chal an thawk chhuak a ni tlangval mama tlangval ni te a pu zaia te tlangval tlangval zaia a pawilo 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 line kha chu keima line a nih kha ka vawm a nih kha don't worry about it no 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 a man Eng nge man a? Kha kha lo rawng. Rawh lo. Rawng. Khi maw rockfish chu. Eh rockfish lian an awk yes a va tui dawn ve. Fishing kha fishing kha vawm vat ro rockfish an che tan. Lian deuh mai an rawn awk a hei. A awk tu chu kan sawi lo ang. Ka lung atang kan aw ni. Naktuk ah kan ei tur a nih hi. Kan man teuh tawh bawk a. Hei chu a special rock fish tui bik a ni. Zanin ah pa ho leh tlangval ho an la che an la che dawn chauh a ni. Zanah ramvachal tlangval mama Pu Sangte te Muanpuia te an che ho a ni naktuk a kan ei tur. Kan ei zo vek lo a nia naktuk ah pawh naktuk zan zanriah kan ei tur. Nak du ka nei tur eh rock fish eh ah maman man lian khawp mai rock fish tui chi leh nghal khawi maw khawi maw eh fuh dawn lutuk aw rock fish chu dan dang bik kha maw Hetah naktukah naupang te leh retreat kal zawng zawng ten kan ei tur zaninah kan awk a eee rockfish tui chi. Aw hei chu rock fish a nia it's under size a te deuh a chhuah a ngai a ah you have to let it go chuvangin kan chhuah nghal dawn a ni. Hi zing kan tho va hei Muanpui pawh aw chuti chuan ah nizana kan sangha man te ah Ukhuma leh Sangte te an puah mek a ni. Tui dawn hle mai. Chutah chuan breakfast te aw aw he lamah nu ho in breakfast An siam mek bawk a ni eng nge Bai tur a ni. Bai tur maw? Eh dawr rep tui dawm khawp mai. Hetah U Hriatin Dawlh bai tur. Dawlh bai tur siam a ni. Tun hi la tho lo ten awm a, tho tawh a lo walk lo lan siauh tawh ten awm a ni. Kan awmna hi Annapolis a ni a, Beach House. Home Crusade kan chhunzawm zel bawk a ni, Evan John Lian hnuna hoin hei kan kum char a ni a, khutah khuan beach a awm nghal a ni. Hei hi Tuifinriat Li Teng Sawl, Chesapeake Bay. Aaa tuemaw ni rawn thleng a ni. Tui aw ven a nih hi e ven a pawh rawn thleng thei e US Marine tlangval a kan man a nuam khawp mai kan man char char ni zan kan tun hi zingah high tide line vepui kan thlak leh dawn a ni. Ni teh lo bye bye ro bye bye. Chaw kan ei tawh dawn. Muanpuia zing atangin a fishing leh char char a ni. Chaw kan ei tawh dawn. A darkar nga vel chu la nung ang. Chatui nai tin reng kan inchhawp leh e. Kan ei in tur te min zen pui la. Kan taksa kan rilru kan thlarau tana damna hriselna chakna finna thil hriselna a tana kan hman theihna turin mal min sawm sak a. Tawngtai zo chiah a la tho lo te an awm a chuanin kan chaw ei tur hi a va han tui dawn em nizana kan sangha man hei aw. Aw e hetah beach ah chhunah kan picnic a ni naupang zo zo em a nuam dawn ve daihlim ah e Aaron-a pawh Aaron-a Aaron-a eng siam hei. Eng siam a hetah e Josephine te e an va lai thuk tawh ve aw eng ei tih a he lamah naupang ho an inchai a ni tui a infiam Stacy ka hawi rawh le Hey Mercy! Dolphin i chuang ami? E Michael i va thleng hla tawh ve! E hei Aaron-a te Stacy te siam anih hi Sand Castle. Leihlawn hnuai an awm a ni, ni a sa. Oh, Sarah. I te. So, ta zai te. Tikhan in awm mai mai mi sangha in man lo mi. Ah, zan zan a man na tur an thli thlai ni. E ni te va kal hnai su kha a thuk hmel ropui sia. Ka tiang i i khup chen lek a i va dai phei ten. Hleuh rawh hleuh rawh. I va ti mual bo ringawt alawm kha. Hawi leh ro le u hnuna Evan hnuna leh ka pa leh u khuma te an an kal thuh ve ni aw ni te a va kal leh a thuk hmel tawh viau nen aw ni te Eh kan event ho in Pu Khuma te leh ka pa te eh tui li thuk lam an va kal a ni an huai khawp mai aw a thuk tak tak tawh a ni aw an zawn ah hian kal ro aw. Aw Aw le, lo hawi ro le in vai khan, lo hawi ro hei. In vai khan lo hawi ro. Video in lawng chu atanga zuang thla dive te kha awm leh ro. Tunge lawng chu atang dive ngam. Aw, vena pawh. Aw kan la hman lo deuh an tlu dawn ve aw one two three a pui khawp mai aw zo tam a tui che zo zo i ten pony princess lawng an rawn keng a a lak khawp mai khawimaw sa te rawn kal hnai ro hnai deuh ah aw. Pony Princess lawng an chuang a nih hi eee khawimaw zo zo i zo zo i Aaron a huu chi aw a inhleuh siak e e e e e kai e kai aw Pu Nula leh Pu Khuma e e aw aw Pu Khuma chak zawk tlat mai e englo a nih kha Pu Nula chu chaw ngei tawngtai lai a ni a hei zing chaw zing atang chaw la ei lo a a chau deuh a ni tlemin aw chaw ngei tawngtai lai a ni a. Chuvangin aw tlemin la chau deuh pawh a ni ang. Pu Khuma leh U Hnuna ah an in li luh thui siak dawn a ni. Aw eng rawn chhuah miah lo tur ni khawiah hian chhuah dawn hriat loh. E a va han E pakhat hetah rawn chhuak a Es A u hnuna hi aw chawhmei tawngtai la nia zing chaw lei lo nilengin a la chau deuh pawh a ni mahna. Hetah tlangval Vena Vena leh ni te kha in el ve dawn mi ani hi sipai Marines US Marine Station atanga rawn kal nia hetah kohhran picnic rawn chhim turin tlangval Vena Marine. Thei hrim hrim oh Ka ngaihtuah a, mahse langin an la rem leh nak tuk chhung lamah te pawh kan sawi ang a, zainah chuan chi thlah Pathian ngaihsak Lalpan a zawng tih thupui hmangin Pathian thu kan zir ho dawn nia. Hun kan ngah a. Zan lai vel dar khat hma chhung chu kan hman a, dar khat velah sangha kan man dawn. Chuan sangha man hma zawk kha chu kan hman a ni ber mai, ka tactic ve chu a. Mahni chu chutia tir a chuan mut thluk a tum lo a. Thleng thleng chu ka thleng dawn chuang lo a, mai zan a. Mizo pa hian a dawng dawn tlat. Mahse kha kha Pathian chi a ni lo a. Pathian ina a zawn chu amah ngaihsak chi a ni. Israel, nunna chi neiin pumkhatah ka siam lo chauh em i? Engvangin nge pumkhatah ka siam che u? Chi thlah Pathian ngaihsak Lalpan a zawng a ni. Ani chuan Lalpan a zawng chu thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni an ti a. Helai Pathian ngaihsak lo chi rere lo en ula. Kaina kha Pathian a ngaihsak lo lo mi? Pathian in in lam lenna siam sak lo. Thil tha i tih chuan lawm i hlawh dawn lo mi? Thil sual i tih erawh chuan sual chu kawngka a bawk reng a ni ti. Khalai khan in lam lenna siam sak a, a hel lui a, Pathian a ngaihsak duh lo a. Chutah chuanin Pathian inchhirna hun siamsak mah se a hel lui tlat a, a kal duh lo avangin a tlan bo a, khawiah nge a tlan tih chuan Nob ramah a kal. Nob. Nob ram tih chu, Nob tih chu Hebrai tawng ah sap tawng an lehlin chuan wandering. Wandering tih chu tum mulmal nei lo a, kawi kawi. Aw hei tun hi a zan hnihna a ni kan kohhran picnic retreat ni bawk ahh zan zanah sangha kan man thin a tukah ahh kan ei bawk a ni chawhmeh engmah kan keng lo kan pasal tha te umm kan ram vachal te sangha man kan la ring char char a ni zanin hi ven a rawn thleng a. Lo hawi ro Sangte aw Zarina pasal tha u hnun kha i lang chiang lo lo hawi leh lawk rawh aw kan man teuh dawn zanah ram va chal tiraw rock fish lian man tu tur ber u hnun a he lamah mam ni lo kah pui teh like aw vena te. Keini kan lo barbecue dawn a ni zai te ho nen ai chuan mama enge tah hianin ka in ready khawp mai zan khua in kan barbecue anga zing lamah zing dar hnih velah kan rilru tram dawn si a barbecue tur ah. An barbecue nghal char char bawk a ni aaa. Oi hem dawn lo mi mama. Sawngbawl a tul a mi. Aaa englo bucket a rawn nia zanin ah pawh then te chu kan hem anga. A lian ber kha kan hem ang a lian ber. Ni lo e ni lo e. A lian ber kha. A lian ber kha maw tia. Ununa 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 na hoa e ta mama Fishing box Zanina kan duh ber chu rock fish. Tui khauh mai. Kan man hmasak apiang sangha kan rawh nghal a. Rawh tur pawh la tam khawp mai. Eh ka kan kan hawng dawn lo kan man kha. Mam lo hawng chil la. Sangha an man nih hi. Papi Zami te Lumai te Pasiama te. Eh hetah. Eh. Ro ro. Atlantic Ocean sangha ngat a ni rawh an ti lo mi nia chuvangin hei lian tham tak a ni Victor-a man a ni hi Victor-a man a ni hi sangha man maw e khai tui dawn bawk sia hei luipui a awm a nia dil a awm a ni lo a tui dawn hei tui dawn khawp saw lamah pu Thangte ten aw hei ah zana ah ka kam rockfish lian deuh mai kan awk a chuanin tunah hian kan pawt chhuak dawn a ni lukhum a tui ah lut ang a hei chu chhungkaw tlei a ni chhungkaw tlei a ni hei chu. Rockfish emaw kan ti catfish alo ni lek mai a pawt nal tuk a rockfish emaw ka ti a ni te na deuh hlek atang khan rawn la rawh le na deuh hlek A zia lo hle mai rockfish emaw kan tih catfish lek alo ni a pawt na ve bawk sia kan chhuah leh mai ang hei chu. A inkhawm hmain zingah hei breakfast ni bawk lunch ni bawk kan ei kawp a ni tui dawn khawp mai chawhmeh tui tui. Pawn kan kawm char hi tui fin riat a ni nghal a ni. Ko a biak awm. Sari ten mikhual an nei a, Abraham-a'n Sari mikhual an nei, nau i pai dawn a tia Sari'n amah rawn hrilh tu kha a nui te, heti kum zat ka ni tawh tia a lo nui em a. Amah Sari rawn be tu te kha vantirh ko Pathian in a hmang a. Thuthlung tharah pawh hian a vantirh ko ngei hi mi dang hmuh theih chu ni lo. A in pack tan a ni. He lamah aw kan in load tan a kan thawmhnaw te kan bungrua te kan sangha hman te pawh kan in sem thlap a hei kan haw tawh dawn a ni thenin thla te an la a nakinah hetah hian tun chu kan haw tawh dawn a thla kan han la vel a nih hi thlalak a ni lo video ka la aw. Kan picnic hei chu video alawm apa mama chu lak tir ro aw tun chu aw aw mai thla kan la ani an ni thum na ania kan haw tawh dawn a even hnu na hovin kan picnic a hei kan in beach house leh a thenawm ah. Beach house pahnih kan rent a ni in lian deuh pahnih kan rent a a nuam khawp mai Pathian thu kan ngaithla a zanah sangha te kan man a haw hmain thla te an la a ni.